Awle, tun tumah hianin Pu Ke Lalrinsanga'n nula saruaka inbual a hmuh chungchang leh sam tla kawlh rawt a a dam loh zui dan te kan ngaithla ho dawn a, he thil hi a mak khawp mai a, amah hi thil tawn hriat te sawi zen zen duh lo mi kha a ni a, nimahsela hetiang hianin a tawn hriat te sawi tur a ngenna te a tihhlawhtlin sakin mi tam takin awih lovah te an lo chang fo thin a, chuvang chuanin a hreawm thin em ai an ti a, amaherawh chu a tawn hriat hetiang an rawn sawi takah hi chuanin kei a awihawm viauin ka hria a, a thil tawn pawh hi a mak tak zet a ni. Thil mak tak tak hi khawvelah hian a thleng thin a, a la thleng zel dawn bawk a, Chungte zinga mi chu tuna kan ngaihthlak tur pawh hi a ni e. Awle, a bul atanga tawp thlenga milo ngaihthlak sak turin ka sawm che u ni. Khawzawl lam ipa khuan sih tui tha deuh mai hi a awm a. Tah chuan ka mak pa tana te hianin zu factory hi an siam a. Tui luk lek te hi ka rawn ka ti ru ve ka ti a. Chumi ka zuk chhuang tur chu ah an ni khan lo kal hmasa zan lamah kan lo thawng a naktukah rawn thawk mai rawn ti a. Ka zuk kal ve kha ni zan lamah kan thawk mang si lo a, nang chu i ri ri ngai dawn ni hi min lo ti a. A pawi chuang hei nem ka ti a. Kan kalkawngah khan step thang hi ka kam a, thang nga vel hi awh duh deuh mai na hi khan khat ka nei a. Eng thang nge kam? Step thang. Tah chuan chumi ka kal ni te chuan sava hi ka awk chho a, ram ram par ka piak vel hmui kawh ve vaw mei bul deuh hmir hmer thil lam sava hi ni awm tak a ni. Kan pawt fai a thau tha reuh khawp mai leh nghal a. Chu chu kana te pawh chu hei ram par vang nge duam ang hei hi le kan tia e a inang tawk viau ang min tih sak a kana pawh chuan. Chu chu ka kanga tlai ka riak riak kha ka tum hmel se tlai hniah ka tia ka kanga tichuan an ni chuan an an thawk an thawk khan thawk zo ta mai a tichuan chawhnu her atang hian kan chhuang ve a liter sawm kha ka chhuang zo ve ta mai bawk sia chu chu A haw tur emaw chu hei haw dawn nia chu a la hman a ka tia tlang sang pawh hi ni la tla lo. Tichuan kan inseng hawi vel a tikhan ka thu vung vung a pawn lam hawi hianin a riah ka tum tawh lak lo lawm le rawng lah ka bawl zo vek tawh tho tho sia ka tia pawn lam hawi hian ka thu vung vung a. Chutih lai chuanin ka inleng turte khan rawn kal ta khup khup mai a. An hotupa hian hma rawn hruai a, a rawn hmel awm khawp mai a. A rawn nui vur vur chung hian kan arital daih hria sa kan rawn chhim ve dawn a rawn ti a. Kei pawh khan a polite ve tak khan e ei ro ei ro ka ti a. Kan tawlh hnung zo a laiah khan ka thu a min rawn thut kual ta. Ka chawhmeh kan pawh chu laiah khan ka chhawp ta tikhan min thut kual ta pap mai a. Ka hma zawnah tak hian an hotu pa ber kha thu a. Tichuan a dawtah nula, a dawtah tlangval, a dawtah nula. Tikhan hetah a tawp berah khan hmeltha em em mai hi a thu a. Kawr sen lar thlar mai hi a ha a, zin buang hi a ha a. Kekawr khan rawn ha thlah tawh a ni. Kha kha 2001 kum tan tir January thla chho vel hi nia maw? Tah chuan a nih leh zu kha i lo rui em? Chu no khat kha ka in hmang a ngem aw tih vel a nia rawn kal chu. Ka lo thli chhuak ngei mai a, chei huai nan ka tia bottle zat ve vel hi in kha ka lo tum a, ka lo in hman ang a, no khat vel chu ka lo lem hman in ka hria. Aw hetah hianin nia amah pawh khan a zep lo va, zu kha a lo in hlek a, amaherawhchu ih no khat lek kha chuanin khatiang a han hmuh buai emaw Ngaihtuahna han ti buai vek tur khawp kha chuanin a thawk dawn lo va, thenkhat chuanin zu kha in tam deuh vanga chumi ina hmuh sual te mai mai chu aniang a tih te pawh kha a awm a, mahse khatiang kha a ni lem lo va, chuvang chuan a thil tawn hi a mak khawp mai tikhanin hei lasi kan tih ang chi te hi an ni turah kan ngai a, tin ram mite pawh an ni ve thei tho bawk a, chi hrang hrang hi an awm a hetiang ho hi. Chutah chuan amah hi rawn chhaih buai kha an tum ni hian a lang ber a ni. Umm, engtin nge ni zel? Tichuanin, an thu thup mai kan inmelh no ta ngat ngat mai kan zuk melh thin a, mi khan min lo duh hmel ropui sia. Ka ka duhna ai let 30 vel duh hmel khan min lo melh ve thin bawk sia. Kha kha an hotupa khan zah khawp mai a. A mitmei kha veng deuh thup mai a tih pawh khan a mitmei kha ka veng ve tho a, huang tih kha ka veng thawng ve deuh tho a, ka hawi kawi zing khawp mai. Kan zuk melh thin a, hotupa mitmei kan veng leh thin khatia ka in ka inmelh lai khan ka rilruah khan harhna kha a lo awm ta a. E khai, ka awmna hi thlam a nia, ram thlam. An ni ho hi mihring an ni lo tawp ang ka tia. Tikhan hmeltha deuh pawh chu ka melh duh tawh lo a. An hotu pa chiah mai kha ka en a, ka hma zawrah chiah hian a thu a, a ke ler atang anga chhip chhuak hian ka en a ni. A palian ang reng khawp mai a, a ke zungpui te bil tawk mai a, hmul deuh thup mai a hang deuh hi nia, hang man lutuk ni si lo hi. A lem zawng chu ke ai chuan i sa chu tha ngei mai a, san zawng chu ke ai chuan kan inchen vel a. A len lam chu ke ai chuan i sa tha thi mawle ka ti rilru a. Mahse kawngka biang thlang lamah hian chempui kha ka thiat ve a, kha ka hre ru ran mai a. Tichuan kan en deuh ngawr ngawr tikhan kan a ke leh atanga chhip chhuak khan a ka rilru khan tih ngaihna kha a awm ve deuh a ni. E khai nang hi mihring in ni lo tak ka san dawn chu ka ti ta thut mai an hotu pa ha. Kha kha mi kha hlau phar meng phar nasa ta lutuk a tlan chhuak ta. An zui chhuak ta hulh mai a kha kha. Kei pawh chu ka ding ve a ka zuk ka chem chu ka zuk chu a. Mahse pawn chu ka kal chhuak ve lo a. Tap chakah bawk khan ka thu chho leh a, chu chu ania khati tap chaka kan thu chiah khan khatia kan awm mup mup lai khan mumang angin ka awm deuhin ka hria tih hi ka ngaihtuah maw? Chu ka harh kan tih pawh chu mumang ang deuh hian khatia kan awm mup mup lai khan mumang ang hian ka awm khan ka hria maw? Chu chu nia hmani a pu Nunpui nena kan inkawm pawn mi kha ka lo zawh nen khan ka lo sawi hmai a, khatia kan awm mup mup lai khan mumang ang deuhin ka awmin ka hria tih kha ka inngaihtuah a. Aw, zial ang deuhin i awm tihna a ni maw? Aw, zial ang deuh ni mai chu mumang angin awmin ka inhria a ni. Chu chu e khaila hma si. Ka haw daih dawn a, nawm pawh nuam lo e a ka ti a. Haw tum khan kan bati chhin a, mau bur hi kan nei a, khum hi a karin kan dawm, mau bur sei deuh hi kan sawh phun a. Chu chu bati chhin nan bati a ka siam ta. Bati a kan siam a, khawnvartui ka thun a, a phit a, buar a, kan hnawh a. Khatia kan siam lo kha haw tum khan ka insiam dawn ta. Ka ipa khan ka thil chhuan sa te kha khung kha ka tum a, ka zuk insiam tur kha ka zawr vek lah kha lo chhe zawr ve tawh ang reng bawk sia. Ka thun thun mai thei lo buai kha pawn atang khan an hotupa khan a buai ni khu zuk pui ro. Khatia nula pathum khan rawn lut leh a ni. Min rawn keu pui khan tum a ti khan e khai nangmahni vangin ka buai a haw chungin in la rawn lang ngam a ni maw ka ti a tap thar ka chempui hi ka han chuh ve leh ta. An tlan chhuak leh kha ka um chhuak ve ta. Kan um chhuah khan bang hmaiah leh kawmchhakah zawng zawng nen khan min lo bih thla thup nan lo tam khawp mai a. An tlan chhe ta tak tak mai, an tlan chhe ta dur dur mai a. Kan inhrosa a, E nangni ka ding teuh ding teuh. Pasal tha lo zi ka fapa ka ni hi, fa pawh pasarih ka nei tawh. Ka ti khan kan inhrosak vel a, khatia ka inhrosak te khan min hlau zual deuh a, an tlan chak zual khan ka hre deuh a. A hmeltha nu chu a tlan hreh ve ang reng khawp mai a, keipawh khan ui chu ka ui ve tho mai a, mahse ho khat khan ni sia an tlan liam ta ti khan kan um lian fel kha van lam te ka hawi vung vung a e khai hei silk pawh sang tawh dar kua dar sawm dawn lai chu ni tawh hi a ka tia. Tah chuan kan rilruah te te hian aw an tam tehlul nen kei hi ka lamah Pathian a tan, Pathianin min awmpui vang cheu a ni, an ni ho khan min hlauh ni ka ti a. Thlamuan deuh mai khan khawi maw an ram awih huai ar tak chu ei tiang ka ti duh tawk ka ei zo ta vek mai. Tichuan thlamuan deuh mai chuanin hlau reng reng lo chuan kan riak tlang ve ta. Aw amah hi huaisen khawp mai a, mi tam tak chu ni la khatiang ang thil tawn kha chuanin a rang a rangin in lam panin kan tlan haw duh mai thei a ni. Amaherawh chu ni hi chu Umm, ram va chal tak mai kha a ni a, hei te hian a huaisen zia kha a lang a, ah khang ho khanin rawn tih buai kha an tum hle niin a hriat a. Ih heng thlarau sual ramhuai kan tih ang chi te hi mihring tina zawng leh tichhe tur zawnga thawk thin an nih miau avang khan ani pawh hi han tih buai kha an tum viau nih hian a hriat a, amaherawh chu mihring tak pawh khanin a lo hlau lutuk si lo hian a tih ngaihna tak pawh khan hre lutuk lo te pawh kha A ni ve thei tho a ni. Umm, a pa tam tak rilruah chuan khatiang a nula nalh tak tak mai han hmuh te kha chuanin ni lo zawng rilru han put a, han zawl duh mai emaw? Tin, a ram ropui han thlenpui duh a, han inhawn nghal mai te pawh kha thil awm thei kha a nia, amaherawh chu khatiang ang kha a ngaihtuahna khan a lut lem lo va. Thlam atang te pawn an um chhuak nawk nawk a tikhan a hnuah An rawn lang leh a nula ho kha chuti ang vel te chu he zana a thil tawn kha a ni ta a, thil mak tak a ni. Tichuan engtin nge ni leh zel kha ngaithla leh teh ang. Tichuan a tuk zingah te chuanin kan tho a tikhan eng kan sulhnu vel kha nizanah an rawn kal chiah in kan ti a, Eng teh ual chu sulhnu chu kan nei lo a, mahse mak ruang reng ka ti chu kan meilum chap chak vel a no leh khatiang khuhriang tui lo vel kha chu a lo tu deuh phang a maw? Tichuanin ka haw chho ta, zirah chuan ka haw ta, ka haw kha ruah hi a tla deuh chep chep a. A sei chi nge niang aw, sei lo chi a hetiang han sei lai hi mi nang lo awi lo hian zahthlak dawn sia ka tia ka rilru te te hian ka ngaihtuah a, chutia ka inngaihtuah neuh neuh lai chuan paihte bukah hianin chawn lo ei a, paihte lung la ho hian tah chuan ka chawl lut chho a. A ka khat liam deuh a ni tih pawh khan kan rilruah khan kha hmeltha nu kha lang reng mai bawk sia. Ka sawi ta ringawt mai a, e khaia nizanah chu mak lutuk a, inleng ka nia ramhuai ho an rawn leng a, kan awm mum mum mai tih thu kha ka sawi a, an awih khawp mai ni khan e ani chin ramhuai ho hi Khi lamah phei chuan neih te pawh an innei a, a ram hawi innei mi te phei chuan zu thei an rui har khawp mai, pitar te te hi litre nga nih pawn an rui thei lo tih hian te pawh khan lo sawi maw? Ka thu sawi kha. Min awi loh sak hlauhna la khan an lo awi ta phian leh nghal a. Tichuan kan in puang sawi ta lak lo a ni kha chuan ka tia khua ka thlen pawh khan ka sawi ta mai a. Thiante ho bulah pawh khan ka nu khan a bawihte nang teh lul a ram hawi te na chu tia rawn tlawh a i rin dan chu dik lo nia nga te hi khan min rawn ti a. E khai ka nu dik lo lo ang min hlau e mai an tlan chhe dur dur mai khu ngo khuan ka rawn hawi cham khawp asin chuvang chuanin a dik lo hran lo nia ka te ka nui vel ta mai mai a. Tichuan a tuk Tu leh zan lawkah hian ka nau ka thianpa Zara nen hianin tirh a za ve litre sawm vel chu lau kan la hmu thei zuk chhuang leh ang kan tia. Kan zuk chhuang leh ta ta pawh chuan chu zan vei lam tawh dar kua dar sawm hraw velah hianin kan chu chhuan lai khan kan thlam kawm chak Liam deuhah khan ah tui em em mai hianin han sang kha let sang ve vel hi khuangpui nen khuangte nen hian an rawn sa an rawn zai tluk tluk mai a chu chu a han sa tawp kha kan in en ve ve hawng a zar nen chuan tui daih an zaiin ka hria kan ti ve ve thut a tikhan Eng engmah thawm awm zui lem lo chuan tichuan kan han mu tlei var ve leh ta a. Chutiang vel chu khulai boruak chu a nia. An hmasak kha a ri in hria eng hla ngen sak tih han hre thei lo tihna a ni maw? Aw, eng hla ber nge tih kan hre lo a ni. Khuangte leh Khuangpui nen chuan an tui hmel khawp mai a, an zai dup dup mai ni ber khan kan hria. A nih chu i tawng mak hle mai. Ka ti vel kha ka zuk thil tawn dan chu ni e. Inriah luia zanah pawn rawn kal nawn leh miah lo te pawh chu i van nei hle mai a. E, rawn kal nawn lo ang tun thleng pawh hian ka ngaihtuah ho dang a mi chu hian ka hre thei lo a, an ni ho kher ni kha chuan a ho chu pa khan min hlau em a min phar dan kha maw. Hmuh leh hi ka inring tawh lo reng reng min hlau dan em em kha. A min phar chi ai nasa lutuk a. Chung vel te chu a nia ka khura ka thil tawn ve boruak a chu. Tichuanin nia ramhuai te thenkhat chuan an rim che hle a ni tih te hian lo sawi thin a. An han thut hual tuau che khanin an rim te kha a chhia nge chhe lo. E, an rim lampang engmah ka hre lo, rim chhe tur awm hmel an pu lo, an fai thlah mai maw? E. An fai thuau mai ni. An fu ke te chu a kim ve biai tihna ni maw? Aw, han rin hlel tur awm vang hian an awm lo reng reng. E. Chu 2001 January thla chho vel khan heng laia Kan Mizo te kha chuan khan ta khan kekawr an la ha lo nia maw? An ni chuan kekawr tluah khan rawn ha thluah tawh hmeichhe ho pawn. Kha kha nia han rinhlelh tur khan awm lo reng reng an fai thluah mai ni. Kan nula hmeltha i tih te chu eng nge ni? An itawm viau lo maw mi patan chuan? E, itawm teh reng mai min sawm ta se ka kal ve daih in ka ring a. Min sawm bawk si lo a, min vo bawk si lo, min sawm bawk si lo a, chu chu a ni ber mai. An lem zawng kha eng nge an san zawng te fit nga bawr vel, fit nga leh chen ve bawr vel ang te a mi? Aw, mihring, Mizo mihring puitling pangngai ang hi ni. Hmeltha tak a ni a, chu a hmeltha ka tih kan ka melh no nu chu ngaihno ngaihno hlak hi ni mai. Khatiang kha lei thu chhuak a awm theih loh. A nih chu. Meng te chu dur hiam mai a, min lo melh duh ve hmel thei ropui si tui lah khan kha kha hmuh nuam ka ti ve bawk si ka zuk melh thin ti khan. Kan inmelh no rei khawp mai. A ti chang lei thlen thlak dawna vai ho vai pa thil tawn te pawh kha a tawng lo tu tan chuan awi a har khawp mai mahse ka ring thlap mai avang chu mah kha An na ta char char mai sia maw? E, engtin nge tawn dan te min han hrilh ta che, in veng a mi, vai a mi? Aw, thingzai an ni ta maw? Aw, engti kumah nge? E, chulai bawr velah tho chu a ni ang, a rei tawh. Khu tui chang thlen dawn ah mai te khuan kawng chung atang hian ti rawn thir thla a awm a. Chu chu vai ho rawn bazar kha an thianpa pakhat kha a haw kual deuh a ni. Ni tlak tawh hnu si la thim hma si hian khua ah khuan chu tui dir ah chuan hmeichhe ruak hmeichhe ruak ngal ngawt in nula hi a lo inbual a. Kha kha An va hmu kha a va pawh chiam ang chu aw nula ruak ringawt a inzir chu tia a tawi hrat hrat a, kha tih lai khan a nula chu parapet bul nia maw lungrem bul lungrem ah khan a rawn thu chhuak ta a tichuan ruak ringawt khan a lei kha chhuah ta vak mai a, a lei khan A inzat ta vak mai tikhan a taksa kha. Chu chu a chung ko sang han zuang chho ta. Chu chu a hlau em em mai a haw tha ta chhuk thla a zuk a dang var tha vek a. A khua sik nghal char char a. Lu kawrh rawt in a na a, kha te pawh kha han awi lo sak chi vak pawh ni lo chu an ta char char a ni maw hlau lutuk. Ani chu a tirah kha chuanin hmuhnawm ti tak khan a thlir anga a lei an chu an invet vel kha chu a rap thlak em a nih chu. Umm a rap ta lutuk kha hlau ta maw. Umm tunah la dam em vaipa chu. E dam lo an darh sar vek ta hei vai ho pawh. Dam an thi teuh tawh chuan pathum pali bak an dam tawh lo heng lai pawh hian. Umm a dam chhung chuanin a dam chhung sawi tling ve dawn a nih chu. E tling ang chu han awi lo sak vak chi pawh a ni lo na chu a nem nghet tu tan khan a na ta char char mai ni maw khua kha chhit nghal a. Buk a Rap awm em mai. A var vek an tia thian teuh pawn maw buk a rawn a var vek an tia a hlau lutuk kha. Chung te chu a tawng lo tu tan chuan awi har deuh ni mahse khatiang te kha thil awm thei lo ni ve tlat a ni chu. Aw khati chinah khanin duh tawk ta mai lah e khai a ngaihnawm khawp mai a thil mak tak a ni. Ramhuai ho te hi nia an ngam naah chuan an huang tau thei viau mai. Marawh chu ringtute tan chuanin thil hlauhawm kha an ni lem lo a, nimahsela mihring lawng te ai kha chuan an chak fe avang khanin mihring lawng lawnga khatianga han chau emaw intihuai deuhva han hmachhawn ang chi te kha thil dik kha a ni lem lo va. Tichuanin kha nula saruaka inbual hmuh chungchang kha ama tawn emaw ka ti a, amarawh chu vaipa kha a lo nia. Kha vaipa pawh khanin a hlau hle a niang. Ei dawt a ni lo tih chianna chu sam tla kawlh khawp khawsik hle khawp a khatiang a dam lo zui a nih kha chuanin thil tak tak kha a ni tih a chiang a. Tin, a thiante ho te phei chuanin a meng var pup mai a, a taksa te pawh kha a rawn a rawng kha a rawn hei dang aw a rawn var deuh an tia a hmel te pawh chutiang ang khawp chuanin kha a thil hmuh khanin a sawk a ni. Chuvang chuan. Thil hrang hrang hi kan awmna hmun leh kan hun tawn a zir hian kan tawngin kan hmu thin a, khang ang thilah khanin han in awih loh sak chiam ang chi te hi a tha lo fo a. Tichuan hei hmun pakhatah pawh ramhuai a hmu thin a, tlan chhe thin a, a thiante ho khan an nuih mai mai thin a. Amaherawhchu hnu lawkah chuan eng nge midangin mak ti se maw min kher se tih duhna te pawh kha ni ve thei an ti a. An nuih mai mai a, hnuah khan ramhuai khanin amah kha ti buai chho ta a, a at phah hial a, chutiang khawp chuan hun a hmang a ni. Chu chu kan hnai vai luk a awm te pawh an nia, khang te pawh mita kan hmuh phak, kan hriat ve ngei te an ni a, chuvang chuan hetiang ang thila thlarau sual ten min ti buai thin a nih chuan midang puna Kohhran a inhmang deuh te, hetah pastor te, kohhran hruaitu te thleng te pawh a khatiang a han rawn fo thin te pawh kha thil tha a ni a. Amaherawh chu kan hlau lo va, hei tuna kan ngaihthlak tak ang te kha chuanin le amah khan engti khan a hlau lo hrim hrim a, engtin an tina lem lo a, khang chi te kha chu thuhran a ni a. Engpawh ni sela a bul atanga tawp thleng a milo ngaihthlak sak avangin kan lawm a, video leh pekah kan intawng leh dawn nia u.